Aw ka pu nun chibai. E aw chibai le. Aw hei zanin a inkawmna hun remchang tak mai min lo siam sak leh a, i chunga lawmthu kan sawi hmasa ni sela. Ramvah chanchin hian in sawi leh sawi hnu lung a ti leng thin a, viewer te pawn ngaihnawm an ti viau te pawn kan hria a, zanin pawh ramvah chungchang kan han sawi leh tura ngai ila. Engpawh ni sela, a zawhna hmasa berah hianin a chet chhiatna lam atang hian bul han tan dawn ila, hei i ram chhuani khua anga te ram lama in tal nasa chet chhiatna chi hrang hrang te pawh kha i nei ni te khan kan hria. I chet chhiatna hmang vel khanin zanin chu thuhma kan han hawng dawn a mi? Ni e, a pawi hleinem i A sahan kah ve chhun lama bul tan lo te pawh hian khang kha chi sawi tur hi chu a awm ve zeuh zeuh lo thei lo va. Amaherawh chu hei thil hi mihring hi thuma han sawi ta lawk ila, mihring kain pum hran ang hian kan thil tawn te pawh hi a hrang vek mai a. Vanneihna te, vanduaina te Khatiang ang chi hrang hrang te kha aaa tawng hi kan tam hle dawn hian kan hria a, aaa thenkhat thlawhna atanga zuang thla pawh fit sing dawn a, thing leh ratang inkhai ta dam ta te pawh hi upa ten an lo sawi a, thenkhat nuina sakei chek hlum te pawh lo awm mial bawk a. Tiang ang deuh chuan kei te pawh kha kha episode hmasa ah khan ka dam loh dawn avanga ka ti mai a, vahrit ina min lawn khung ta chiam te pawh kha awi hi har awm mang e aw te kan tia. Tiang ang chuan zanin pawh hian ni e chumi kan chet chhiat deuh hlek na a thil ngaihnawm lutuk phei chu. A ni lova lehlamah Pathianin a min hruaina ang te hi ka thinlungah a lo lan thin avang hian kan sawi mai mai duh a, kan sawi tan mai dawn aniang. Aw, in ngaithla tan ila. Le vawikhat chu hei ka tupa ve tho ania, amah hi kum 66 a ni ve tawh a, kan ni fapa hi ania. Kan nau a nia, kan pahnih hian kham keah hian kan ram vak alawm mawle. Sathar hian tam khawp mai chung lai chuan inzui duah duah tham sawm rual rual te kham chhawr duah te hian an awm a, chutiang hun lai kha a la ni a. Tlai khat chu Ih khi mi khan tih ah hian hei tuna kan han sawi tur pawh hi kan khawbung lam hei thian tha te kan nei ve nuk a ram vak mi hi chu kan inpawh riau a khual khua te nen hian khawbung lampang a mi te ah ih hmun hrang hrang a mi te pawh hian tualpui lam te pawh an nia nge an hrechiang tho ang a. Chumi kham ke hnar lamah khian kham sang ṭel ve deuh mai a awm a. Tah chuan ka ram vak kha chu kham chu kan hrut teh ang ka ti a. Sathar hi ka hmu lo mawle ka chhak lamah awi pangah chuan. Chu kham chu a kang sen vuk mai a, a sang reng reng khawp mai a. Tichuanin a sathar hi a lo ding vanga kan van va dak chho vak a. Tah chuan a hei ram vak mi chuan thal han thlah te hi nuam kan ti ve hrim hrim a. A beisei em em lutuk lo khan SCG khan ka han kap alawm mawle. Ka han kap a, a chhakah a zuang chho va. Tichuanin chhak deuh hlekah khan kan kap leh a, a zuang chho leh a. Tichuan a hram enge ni a khek ka ti dawn nge a na tuar deuh ang deuh hram te khan amah rawn lang tawh si lo khan pukah khan a awm a, kham pukah khan. Chu kham chu a kang fai vuk mai a ka sawi tawh ang khan. Tichuan a eng pawh ni se sa kap a, a khimi a luhna pukah te hian lo thi reng te pawh nia nga, a kalsan ngawt chu tih dan a awm ang a ka tia. Kham han hel na kha awm bawk si lo. A kham kha thui khawp a, sei khawp a. Tichuan a chinchang lutuk ka chu kham chu ka vawi khat kal na nia. Kham hnuai chu kham ke a kan luh tan hi a ni a. A ram chin kha ka la hre vak bik lo va kham awmzia te. Tichuan tihian zawi zawiin a chhoh theih mai ang a ka tiat. Tichuan chhoh chu ka tum ta a, kang fai nasa mai sia. Lungko bo deuh ah te khanin ka chem ka phawrh a, ka chem lu khan ka chaw va ka ke rah tur i zim te te khan. Ka chho zel a, chho zawng kha chuan a lo kal thei phian mai a. Lungko ti vik deuh han pawng deuh te kha ka kuai chho zel khan ka kal a, ka kal ka kal ta mai a. Tichuan a tlan luhna tur awm nia ka hriat kha ka han thleng chu kan hawi chho leh kha ama Sathara kha a lo awm miah lo mai a chumi a tawm nia ka hriatna chuan tang viau tawh mai a. Tichuan chhak lampang kha kan hawi chho va lo mawle. Kha kham kha feet 30 ai chuan a hniam reng ka ring lo va. I kham bang a a lawn han lawn chi rual lo rem ang khawp mai a, i ko pial maw? Chutiang chu a lo ni phei vek mai ni. Tichuan a Sathara chu ka hmu chuang tawh si lo va, anni te chu sava ang deuh an ni en tia upa ten khamah chuan e khawimaw lamah te pawh khan a chhawr deuh a lo zuang bo daih pawh a ni thei a ka ti a. Tin han zawn ngaihna kha a awm tawh lo a mihring tan chuan. Tichuanin kan hawi let thla kha ka lo chho sang viau ta mai kha lo nia a hip ta vung vung mai ni. Tichuan ka ding lampang kan hawi phei kha khatiang ang kham han inchhawr dawh a ka han zawh luh phei ket ket na tur ang kha a awm hauh lo mai a. Tichuan ka sir lehlam ka vei lamah khan tlemin khan chhawr dawh hi ka va lut ket ket a. Chuan ka piah lawk kha chutiang kham lung bang pial tep a in bang ang mai a khatia awi vut kha lo ni bawk si. Ka chei leh engtin nge ka ti ang le aw ka ti ta, ka buai khawp mai a, ka nau hruai kha ah kan rian a hla si a, ken khua min thim tan ta se haw hunah silai kap ta tawp mai ila min rawn ngaih ve nang a ti chuan chung lam atang khian ah feet 40 vel a thui hrui rawn chat sela, rawn thlak thla ta sela, min khai chho ta se, a ni lo pawn thing bulah thlung ta sela, tah chuan ban chho ta ila tih te kha ka ngaihtuah a awm a ni. Aw. Ka buai khawp mai a, ka thu ran mai a. Tichuan chumi ka ding lampang sathar a tlan phei ta mai mai a niang ka tihna piahah chuan ka va lut phei a, ka va inhnawh phei a zawi zawi khan tichuanin eng emaw khawk rawk a kum kar deuh han chhuk hret hretna te hi awm lo maw ka ti a mahse ka van nei khawp mai a chumi sirah ka sirah chuan Inchhung dung nih chen ang vel a niang. Ka va bawk baw vak thei a. Chutah chuan tlem a i hei lei lo tel deuh zawl kha a awm a. Tah chuanin ka van nei khawp mai ka ti a. Chutah chuan hei i Sihleh kung hi malte tia vel hi a hnah kha a kang ro a bul lam, a ler lam chu a la hring tha khawp mai a. Chumi bul atang chuanin hei chiar hrui kan tih hi i hre ve ang chu maw? Chiar hrui kan tia helamah chuan. Aw, ka hria. Aw, lam sawm dawn dawna hei leia te thingah te pawh zam i mar tha em em, fei em em mai ang chi hi. Khatiang ang kha a lo inzam phei tuak mai lo maw le? Tichuanin ka ngaihtuah chhuak ta, umm, pawh ni se ti ringawt mai tan chu ka ngaihna a awm lo. Pathian zar em em ka ti lovang a te chhuk lam hi a lo har khawp a lo nia, kham lawn mai mai hi chho lam ai chuan bawkbawva ka chhuk a tih kha a lo nia, tawlh chiam te kha a lo awl viau tawh dawn a lo nia, boruak khan min lo hip tawh bawk sia. Tichuanin ka chhat ta a, panga lai mai kha ka chhat ta zungpui tia aia lian ho kha tin tin emaw khan ka pawt dawk a, ka ti ka ti ta a, tichuanin ka zawm ta a ni. Ka zawm ta chu ih thingkungah chuanin sihneh kungah chuan ka thlung ta a ni. Sum te pawh kha uluk an ngai khawp mai a, mahni taksa dawl tur meuh ngaih chuan duh rinawm hi ngai khawp mai kei chuan ka zawng ta vak mai ka epte a, tikhanin ka ak ta ul mai ni awmze nei deuh khan tian ka set kual a maw? Tichuanin a hmawr berah khanin ka kawngah hian suih takin nghet lutuk mah hian ka suih a ni. Seat a class thlak chiam pawh awm thei ka tia tichuan zawi zawi khan ka chhuk ta ka pawt a tikhan ka ipte pui a mi kha thing khatin chuan ka in vuan a theih tawp khan tichuanin ka inthlah thla zel a tikhan tichuanin i lam ram rem deuh hlek a chhuk zawng pawha engemaw tia han inham thla ka kawr kam han thlen mai thin a ka zu thleng ta. Tichuanin a tikhan engmah ti lo khan ka chhuk thla thleng ta. Chutah chuanin khua thim tep tawh a ni. Tah chuanin ka rilruah khan Pathian hnena lawm thusawi kha ka baiin ka hria a, ka thu ran mai rilru tawngtaina in Pathian hnenah lawm thu kha ka sawi ta tun thleng hian ah ka mut hmut a ka ngaihtuah pawh hian ka la tim deuh sung sung thei a. Chuvang chuan nakinah hei thangthar te leh tuna ramvak mek te pawh Nge kan la awm mai thei lai karah kham hi chho zawng hian lawn lawn thei mah ila chhuk lam hi ngaihtuah tur a lo ni hi. Chhuk zawnga tawlh thla leh zawng a lo har zia kha i hetiang ang lo ti ve tan tur tan pawh hian hriat a va tha em tih te kha ka ngaihtuahna a awm a chu kan share hmasa zawk mai mai a nih chu thil ngaihnawm tak phei chu ni lem lo. Aw, a ngaihnawm ka ti hle mai a, thil sawi i thiam a, tawng hmang i thiam a, viewer te pawn ngaihnawm an ti ve ngei kan ring e. Engpawh ni sela, hei thian ho a ram vah te hi in ngah thin hle ni khan kan hria in hun lai te khanin. Chutah hian in thian ho a in ram vah chungchang a hlimawm lampang te pawh ni sela, Lai vela hi viewer te tan min han sawi sak leh dawn a mi, in thian ho a in ram chhuah chungchang vela te hi. Awle, nia, thian ho nek nek a han ram chhuah hi chu upa hnung te kan zui bik tawh lo va, chung lai chuan phelrual tha te hian mi hian sawm ve tawh thung a, i bulah i hovin aw hian rawn ti ve tawh hun a ni tawh a maw? Aw. Zung deuh hlek lam kha a ni tawh a. Tum khat chu kan thiante hian a haw u tui tho a i ram vak ang u. I gelatin te kan keng anga, len te kan keng bawk anga, sangha kan vawm bawk anga, nang i ram vak anga an tia. Zan lamah hian kan rawt phur khawp mai a tichuan ka hei insiam ta a, zan lamah insiam vek ila kan tia ke hlir a nih avang khan hmeichhe han hruai tur kha chuan khang lai kha chuan ram hla deuh chu kal hma te kha ngai khawp a. Zan lamah kan insiam vek a, tichuan zan thum riak lai mai kha an in ka hre ta buhfai kan inthun a, tichuan Ngaw rawh aw, keini nupa Pachuante te nupa eh Kimi te nupa tuak thum chu lo mah eh nupui hruai lo Pakhat a awm ve a, Lal engkim ah nia maw? Hei kan la dam vek a ni. Pathian malsawmna an ni pawn dawng ve a, a upa takin tun hian la dam thleng ve a, lawmawm khawp mai a. Tichuanin Sai ipa mutbu kha thlasik vang lai deuh a la nia ka inthun ar mai ni. Tichuanin nupa kha mutbu a inphur chhawk ta a, in chho lam pan chuan chhuak ta a ni. Tichuan tui chho chu kan zuk thleng ta a. Tichuan, tui tho ral leh lam hnahlan ram lamah sawnin phai thlam nuam deuh mai kha hi 20 dawn chu aniang thingphel chhuat a chung thingphel engawr aw rangva ni ta lo mawn zawk aw aw rangva hlui deuh in ka hria a tan a. A kai tlen khan dawh dup mai a nuam khawp mai a. Umm, tah chuan kan mutbu te chu kan han dah ta a. Tichuan, kan nau pakhat hi Pachhuantea kan tia Chhuanliana a nia. Tichuan, mi hlim thei deuh mai a han thlen pawh a engkim mai buaipui sawk sawk a bai te hi a thiam chutiang ang mi taima deuh mai chu a nia. Tichuan kan han thleng kha bawm te chu kan han vuam al al a, sangha te kan han chhar a, tichuan len te pawh chu kan han deng a, khatih lai khan tui thlauh kha ih hei nghalim te hian la tam a, a vuam te pawh kan vuam thlu nual mai a, tichuan kei khan e Thiante u ngaw rawh u kei chu khi ti lai ramri kawm lamah khian lui dung hi han set chho ta ila saram vek a ni tawh a, aah tun hma pawh kan ram chhuah a kan hlawhtlin ve zeuh zeuhna hmun te a ni a, chuvangin sangai lo chhar ulangin ka tia aw len tia ka kal ta a ni. Chuan vanlei a siamin Sanghal rual kha ka han tawng hlauh mai a. Tichuanin ka han tidarh an han tlan hak kha pakhat kawr kama phihrit deuha an tang deuh hlek a kha ka han kap a, vanlei siamin kha kha ka kap tlu ta a ni. Tichuanin Vawi khatah khan ka kap tlu mai lo va, vawi thum lai kha a chet deuh chhung kha a tlan leh ka hlo avang hian sahan kah hian tlu tawp te hi upa in satiang chhar an lo ti ngai a, i ngaihthla han awm hi tlan leh daih ti hian sawi tam si a ka ti a, vawi thum lai kha ka kap nawn a ni. An ri dum dum mai a, tichuan kan naute awmna pawh chu khawk thla ruah a ruah mai a. Tichuanin ka ngaihtuahna khan thil a lo awm ta a ni. Umm, a ruang hi hlawm lo teh ang. Hei a thi chiang a, ka tia kan verify a, a thi chiang hle mai tawhin ka hria. Ti nih hi chuan nu ho te nen khanin hei hla lutuk a ni lo, kawr dung hi khawk rawk chhe pui pui leng kir pui pui te awm lo bawk a, aa ruang hi han hlawm ta ila a nuam dawn em mai a, ram vah hi a sa chu tuiin aa ei tui hle mahsela sport ang kan ni a, a game a hi a nuam ber dawn a sanghal tianga A nu hote nena a ruang kan han sawngbawl hi a ngaihawm dawn em mai tih rilru kha ka pu thut a ni. Tichuanin ka chhuk thla ta a, tah chuan ni a tla tawh a. Tichuanin Pachuante nupui chu Lalkimi a nia, Kimte kan ti mai a. Tichuan rawng kha lo bawl zo titih tawh a. Chu vawksa te kha kan keng tho a ni, vawksa te kha e hei ah kuma nun vawksa te ka chhum hmin vek tawh chaw pawh ka chhum hmin a hei sangha te ah pawh hi ka chhum hmin tawh a ah nakinah kan thiante khuan sangha an chhar zawh chuan lo chho hunah chaw in tih chuan inril te pawh ṭam anga lo ti liam a. Tichuanin kan sawi ta Tikimtei bulah chuan, Tikimte, in pa te khu ko te khu sangha khu a te tawh awm si a, zungte tia lek lek chhar chhar ai chuanin lo chho sela meilum tei ai lum tawh ila ka ti a, ani kan ko vang e aw an ti a, an pa chuan ko va. Awle, kan lo chho vang ti mai khan an saka chhar kha nuam an tia chi khan an hlim khawp mai a, lo chho khan tum ta lo. Aw, tichuan khaw thim kha hnai dawn deuh ti tih rum rum tawh mai. Tah chuan Nikumtei bulah chuan Nikimte ka han van nei hlauh mai a nia aw. Ka hrilh mai ang che hei sanghal ka han kap hlauh mai a zawn kan ngai a chuvang ania kan ti chuh. A lawm khawp a tlan thla a. A lo chho rawh u. Hei Puma nunan sanghal a kap a nia tih chu an rawn tlan chho ta a bak lengin an rawn haw haw chho. Tichuanin a huho chuanin Kan han kal chho ta a, tichuanin sanghal chu an han sawng bawl ta a, a zawnna tur te kha Pachuan ten khawnge thing kan sat a ngen tia, tichuan a ten rawlh a ni. A khawnge hla do kan cham phawt teng tia, a min lo hrilh la, Puma nun min lo hrilh la zawi tein chung chuan ka ti zel ang a tia a. Pasal tha ram chhuak sanghal zawn tur i nia, i thiam ang. Ram ram hua lam ti miah lo hi a nia maw? Aw. Vai pawh i la kap miah lo ang. A nih le, ka tih dan danin aw a ti a, thiang vek ramah chuan kan ti reng a. La do an cham chho ta. A, kan sangha vawm pahin e, Puma nun an sangha la kap e, a nuam lutuk an tia. Kan lam vel khan nu ho te nen khan an sangha put kha lei an dah leh chuan an han tawng hriat lo ri leh ta a. Aw. Umm, ti vel chuanin a kan thim tha palh ange. I thil te lui kamah kan la dah nasa sia khu lai rawngbawlna khan i chaw te hi en lai in ei thei ila ka tia. Tichuan kan inzawn tha ta a, chutia kan han zawn thla chu kan sanghal chu sawtah thlamah chuan kan va dah a ni. Tichuan chaw ei ang aw an tia, hnah te khan han la a, chaw kha kan han ei ta a ni. Tichuanin sangha te kha an lo chhum tha hnem ang reng bawk a, vawksa kha a awm bawk a. Tichuanin kan chaw ei kham kha a thlam a sanghal vel vat a buaipui kha an sa an lawm thiam khawp mai a. Kal ngai miah lo vek an nia, ramsa lam maw? Chutiang chu an ni ta a, tin sanghal pum te pawh nu ho khan an la hmu miah lo ta a, hei ram vak te chuan a rep in kan hawn mai a, sanghal pum kha la hmu lo vek an ni. Tichuanin chaw kha kan han ei kan ei kham kha Nu ho kha thlem seng pawh tum ta lo, chu Lalte a lal engkim a kan tih chu Lalte kan ti mai a, tichuan a ni kha thleng han sing hawi tu ah khan a tan a ngai ta, nu ho khan sanghal hmuh khan chak tawh thlam lam a thei kha. Tichuanin tah chuan alawm an insing vel a, tah chuan Pathuan te, sangha te la tam lutuk a nia hei, i vawksa pawh hi zat ve pawh kan ei lo, engtin nge ka tih dawn, funna tur hnah helai hnaiah awm mai bawk si rawn te ni dawn pet darh vek rawh. Phur dan a hlawt pe mak ta khawp a. Ni lah chu phur khan he ni dawn tak em tia le. An pek dar an chil dar vel khan. Chuanin an hlim khawp mai a. Kan chaw ei khawp chu kan thlam lamah chuan chu thlam chu fit Zai maw awm lek hi a nia, i bial tawp leh lama awm a lang nur tho a kan awmna thlam pawh kha hnai te a nia. Tah chuan kan han phei ta a, tichuan meipui tur kha thlam kawtah khan tuah tur khan han pu a, thing chang tha pui pui lui kam a mi te khan han zawn a tikhan a han bei chho ta. Tichuan sanghal sa kha kan chap lut mai bawk a hnah chang chungah khan sangha kha tikhanin chhuarah hnah chang chungah an pharh bawk a. Tichuanin kha kan meng rei viau a ni, 12 chu kan thleng ngei ang. Aaa kan hlim khawp mai a kan naute ho kha thingpui sen kha an lum a, an in deuh reng mai a tichuan kan han mu kha thlam kha lian a kan mu tlar phei ta dal mai a ni. Khawvar dawn lam hnaih dar hnih vel bawr a nia ngem aw ka tia. Dar khat leh tih vel pawh a ni mai thei. Chutah chuanin Pathuante hi mi fel lutuk mai a nia. Mi pawh hi a ti hlim thiam a, thingpui kha an lum a, an lum hmin kha chhuat kha ring tawk tawkin an pir alawm mawle. Chu talh kuang kha vate venna talh kuang kan tih ang chi kha maw ruak chi a lo awm kher kher bawk a ha thlamah khan an khawng mai thin a le. Chuan nu ho te pawh kha tuam pawh mai khan tung tho va, engtin nge tun anga in la mut theih tho ro lam tur. Zel leh a eng emaw kha an khawng a ni ti khan. Tichuan han tho va thingpui khan in zo kha a then tawng hriat lo khan an han bei bawk. Nu ho kha tham chhuat an han tlu der. Mipa ho khan kan han lam kual thul a kha ti reng reng khan chumi tum chu kan hlim khawp mai a. Tum pawh hian hei kan la inhmu zeuh zeuh fo va, han inhmuh chang hian kan titi berah te hian a la chang a, a lo khawp mai thian ho hi ram vah te pawh hi hrim hrim a. Tin, nge kan sawi tawh ang khan zan in chu a sakah lampang ni lo khan hemi a game lama kha i han sawi dawn ta ila zel a. Chu lo pawh chu hei yma kan hruai ve lai te a ni a, hei tunah Chutih laia kan hotupa pakhat Pu Ar Thangseia i pum lam cancer avangin i min dampui zo ta lo va, nikum lam lawk khan min boral san ta a, i ka ngai hle mai a, ani hi padik parinawm pangil nei mahni ei ai pawh thiante kha pe zo duh mihring kan ti teh ang. Chutiang ang mi bik chu a ni a, i political party angah pawh hian a awmna apiangah hian block president ni char char a, a boral pawh hian block president in a boral a, chutiang chu a ni a. Tichuan zan khat aw tlai khat chu tihian kan inkawm khawm deuh neuh neuh reng a, inhmu lo hian kan awm rei thei lo va, a hming a han OB ang chi ho hi. Tlai khat chu ro an rel ta lo mawle. Haw u hei tihianin i khawtlangah kan mawl at at angin theih ang tawk tawkin NGO ah te kan han awm tlang hlawm dal dal a, rilru hi tih thawven dan i ngaihtuah teng u, ui talh teng u an ti alawm mawle. Tichuan ui talh ila tu ber ina maw hian i ei mai mai teng u e chhungkua nupui fanau te a nih loh pawn kan nupui te theuh te pawh hi sawm e tel ve ta ila a mi lungngai te mittui tla te lusun te bulah reng reng hian ti hian hun hi kan hmang a a hlim zawng te pawh hian vawi khat hi chu i hun remchang i hmang teng u tih khan rawt ta a ni. Tichuan he ni dawn tak e a an ti a, an han rawt a, tichuan a helai chutih lai chuan kan OMS Secretary Pu LP Khama hi sawtah Um Roman saw Catholic i sikul bulah sawn an awm a, fal deuh hlekah hian. Sawngah te sawn kan ti dawn em mawn le Pu LP-a te inah hian an ti a. Tah chuan ka lo ngaithla ve ran a, han rel an han rel a. A ui tal te hi keini ho tan chuan a mawi vak dawn lo va. Ui han tih hi chuan a hming hian chhe khawp a, mi ngaihdan khi tih vel maw? Ah, an sawi an sawi a, a ngawi rawh u. Chuti nih chuan i ti hian tih dan i ngaihtuah ang u hmiang, ramah hian i hmang zawk ang u hmiang ka ti ta lo mawle. Aw. Tichuan engtin nge ramah te chuan kan va hman ang? Ui chu kan kai lut dawn tih nan e kai lut chu e. Hei khaw chhungah pi leh pu sul hnu te, tun hma pi leh pu culture, Mizo culture lam te kan zir reng mai a ni a. Tihian chuvangin ramah kal ira I sangha lam kan ti tel bawk ang a, tlang sa lam kan ti tel bawk ang a. Tichuanin i kal teh ang u, zan liriak buhfai phur ila, hlim deuh ni vawh awm ang u, ka ti ta lo mawle. Tah chuan kan thiante chuan, E, a ni khawp mai, a chi ngawt ang ho an tia. Tichuan kan a thil ho ang reng si, mahse thil pawi ni lo a ni a. Aw. Tun hma kan pi pu ten hei an ram vah hawn vel te salu an ai an in thin hran den ziu an tih hi. Aw. Siam thiam an awm ang. Hei lei let buh chhe te ka la nei a tin khat vel hi e i siam tir ang u kan tia tichuanin kan han zawng ta siam thiam khan lo awm nual mai a upa deuh lam kha maw? Aw. Chuan ni khat chu sumah an han veng sawk sawk a, a vai pawh tha pawh a ni chuang lo, a ke deuh suk ang hian. Tichuan kan buai ta laih laih mai a. Tichuanin dekchi thianghlim em em ah khan kan han tuam ta lo mawle. Tichuanin a kha a lo tui te kha a lo nei har khawp a, chawlhkar dawnin ka hria, zan nga laiin ka hria kan rap chunga kan dah kha. An tihtir tunu rap chungah khan chuan a zan ngana vel ni ta in ka hria a, tlaiah kan zuk en chu a lo tling eng pup mai lo mawle. Chuanin engtin nge kan tih ang tia kan thiante in ho hei hi pi leh pu tena tun hma lal a kawt kaiah te leh A, khatiang ang lal sum hmuna te lo tih hrin ang kha ni si chuan lunglen thlak em mai an ti a. Tichuanin mau hi, rua hi an han zawng a, hei kawmthlangah rawh awm neuh neuh te a lo awm hnai a. Tichuan kan inhming kim kha an zuk la lo mawle, hei zungchal tia vel mau kawrawng hi maw? A tang kawrawng hi kan han fuap thin a, an tui em em khawp. Tichuanin heti in chuan naktukah kan kal thei kan ti a, kan hotupa a chak awm ber khanin tihian tui puanin nghet lutuk mai khan kan fun ta luah mai a, tuna ka han sawi kham keh lam chu kan pan ta a ni. Tichuan Bawm rang kha a phur a kan hotupa chuan tichuanin kan phur ta a kawng lakah pawh khan tumah khan kan tui hal deuh pawh khan kan han fawk phal lo va. Tichuanin kan thleng zo lo va. Khawbung phai kan tia, sawmi kham keh leh ina tuipui a rawn pawhna chiah hian hmun zawl zau pui mai a awm a, leilet khawbung phai a nia. Tah chuan thlam nuam deuh mai hi a awm a, tah chuan zan in chi riak ang u ka tia kan naute kha ram kal ngai lo an nih avang khan. Tah chuan riah run kan han rem ta a, tichuan chu tuna min han boral san ta kan thianpa Pu Arthangseia chuan Ziletin hi tlawn hliah keng a, kan rawngbawltu pa nen khan an va vawm a, Ngahra te kha hetiang ngun tang dawn dawn kha a rawn man ve mial a. Chung te chu an lo chhum a keini haw kha kan ram vak ta a. Chu kan chhuah dawnah khan i kei khan silai kha han kau leh han shoot leh te kha ka thiam a ni. Tichuanin chumi i an ke chhuah sawmi khawbung phai kan han thlen chuan a muthun dan te, a phawrh leh dan te, tin silai han kau a, sa han kah dawn a han kau rawk a, kal liam ta si, suh leh ngai si a kau kha maw? Eng han kau suh leh ngai si te kha tum an thiam si lo ka in training phawt a ni. Kan training zo kha le ka in sem dar ta kan sem a ni. A then lui mawng lam zu zawh ve ula ka tia then lui hnar lam kha kei kha hetah kham pang lam pangah khanin hemi khawbung ram hnaih lamah khan ka chho anga ka tia tichuanin an bo ka hlau a e i ni tlak chiah chuan haw vang vang tur hei in la kal ngai loh na a ni a chuvangin zanah hi chuanin i ram te hi hai hi awl khawp a nia ka ti a ni. Ni en chu chhuak ta hram hram a, chu tak chu kan sawi tan anga kan thianpa a amah pawh hming kan sawi mai ange intihhlimna a ni bawk a. ULP a kan tih kan yma secretary ber mai chuan Khatia sakhi a ni ang a ti mai a, sa dangte pawh a ni maithei. Lo tlan phit hi a awm a, a kau dan min zirtir kha kan kau thut mai a, kan theihnghilh leh a, a hnuai lam hmeh tur kha tiang tih kha kan theihnghilh leh lo maw hei leh tia kau mai khan rawn pu ta leh leh mai. Buk pui tham thleng khan tichuan kei chu ka lo thleng daih tawh a, kan hotute sangha rawn chhum te chu kan lo vil vel mai mai tawh a. A lut ziar ziar mai a thlam chhungah khan hei ti hian rawn pu haw bei mai. Chu kan la tlaw zia nih chu maw kan sawi. Puar thang sei chuan e hotupa hotupa khawi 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 tia an lak sak a pawnah a va sut sak ta a ni. Tichuan tlai ni an tla dawn chuar chuar ah hian lui dung lamah lui chhak lamah khan kan thianpa pakhat kha an chho tir a, a kawi khat emaw vel a nih ka ring a, an zawh khan a ri ta dar mai a ni. Lui dung kha khawk ram ram mai a, ti chu kan thianpa chuan enge kap ang aw takin kan thlen khan tian ka ti a. Hei upa hnung te kan lo zui tawh laiah kha chuan kan upa te hian buk kan thlen hian i ka duh chin hi nei i uluk lutuk lo ila duh tui lo ila safa te pawh buk chawhmeh tur kap duh chuan thal chhah ta mai ila mahse a lu in buk thleng ngei se sava te pawh ni se tin hlei kap sen te pawh ni se a lu thleng ngei se la chu chu Zulin a zui a, hlawh hlawhtin ngei ngei na a ni. Hi min ti thin a ni. Aw. Upa hnung a zui lai khan chu chu ka hre ve ran a. Umm duh duh kah tur, vate pawh, hlei ber pawh, chilim pawh kah tur, a lu erawh chu i hawn hram ang u aw, buk thlen ila tichuan kan hlawhtling dawn a ni mai ka ti a ni. Aw. Nge an ti a. Chumi kan thianpa lei dung lam tho chu an ti ta dar mai a. Ah, e, ni kha ni ngei mai kan thian pakhu pakha ni ngei mai ka ti a. Tichuanin lo haw har berah khan a tang a ni. Thim dawnah hian buk chu a rawn thleng ta a ni. Bukah chuan a lo thut taih mai a, tin thlam kan han thleng kha kan sawi tir leng a. Heng ram chhuak kan ni lo va, i eng nge ni excursion-in hruaitute kan kal a ni a, i Hei nangni phei hian la min vawi khat hmuhna a ni dawn a. Chuvang chuan ram chhuak a kal kan ni lova, excursion-a hetianga rama va che vel kan ni tih hi hre reng ila. Kan hran den zu zupui hi salu haw na piangin khatih lai chuan YMNO beng nei lian pui hi la nia maw? Zupui ni a la dawng hlawk khawp a. Hei hi an dawm hmasa ber anga i pi pute nungchang ramah kan va zir dawn a ni a. I kan en thap anga a tlak hma chuan midang chuan kan tem thei lo ang. Chu chu pi pu dan a ni. Kan ti a ni. Ni e. Tichuanin Pu Khuma chu rawn thleng thla ta le. Ipte kha kan ipte banna velah leh silai tum tlarna pawh khan a dah ve duh vak lo a, a fa hian a va dah a ni. Hre ran mai a leh chuan an thu an hahdam chang chiah khan he thianpa chhak lamah khan aah kha Thal ri kha Chengrangpui au ri kha an khawk tha khawp a, a lu hi chu buk ai chuan a thlen ka ring tlat, a khawk dan kha an ti a ni. A kei ka ni miah lo, ka hre reng reng lo an ti a. Tah chuan i ni kha ka ti mai duh lo, chuti nih chuan kan insawn a va ngai mai awm em? Kan kalna tur lui lama midang ram chhuak an lo awm a nih chuan inral palh pawh la awm ang a, khu lama lui mawng lam te kan pan a va ngai mai awm em, a va pui dawn ve aw kan ti vel der a ni. Tichuanin a dik an tih zawh hnu khan engpawh ni sela khawnge Kan silai ka hmawr theuh hi ka han hnim teh ang. Thal thlah chu a hriat mai alawm, zen rim hi nam khat tlat mai silai ka chhung te hi dum vek a ngan tia. Tichuan ka silai atang khan kan hnim hmasa a ni. Kei chuan ka thlah lawr hi rim a thiang vak hei a chhung pawh la che var mai kan tia. Midang kha tikhan kan Nim zel a, umm hei puna thlah si lo kan ti kha a nu nung ber a kan thiam ta kan hnim ta zen rim hli mai a kan ulh bung a kan en a eng lam hawi hian kua kha zen bal khan khat tlat mai bawk a ni. Kan pasal tha in kut a thlak chiang ta phat rual a ni ta lo le. Khawnge a ektepui hi kan chik ang e an tia. Mi kha melh rak rak mai a, a ektepui ka va zen chu chhe hlei te em em mai kut bul pui tiang pa in tih ang te kil an lo awm kak a. Chu chu le Umm, khai le. Eh, sahrang lu in kan buk a thleng ta, kan hlawhtling dawn. Keini excursion in tihlim hi kan tia chhuat ang an vawm thla ta ni. Tichuan, kan hran den ziu chu eh, chu ti ngai lo vek kha kan ni si a. Eh, hei a zu pangngai phei kha chu maw? An thianpa chu kan ei siam kan rawngbawl tupa khanin leh an ke lawm van rama kan tia hian ni pawh min boral san ta a tunah pawh hian lung hi ti leng hle mai a tiang ang han sawi chang hi chuan khai le kan pasal tha chu le nopui han dawm rawh se kan pa ro lutuk rei ange kan tih kha nopui lian khat chuan an thlit ta a ni. An in ta ner nak nak mai a, Ngaw ru aw, pawnah kan sawn ka va in ange, pawn varan ka thleng tho sawn a tia. Pu Thangseia, Pu Ar Thangseia kan thianpa ber chuan he ka awi a, pai ruk i tum. Inchhungah khan kan puh lai nge lo tur. Chu an sawi zel a ka mah kha primary zirtirtu a nia. Aw. Hi a ka lut in ka la ring vak lo. Zirtirtu ah pawh fel pawl maw? Bawng fel lutuk primary zirtirtu a nia tun hi la pension tawh a tun erawh chu. Chuanin hei zawh luih tir ta an chhe ta va Burma ehe in tih dan chu aw an ti thin a. Kan ei siam chu pa bu van rama chuan khai le han ti ve rawh le han siam ta che te no khan la vek an thli kan han ti ta kan hlim ta khawp a. Chu thehlei lu chu kan ai ta nih chu. Thlam chhuatah khan kan lam ta a, hriamten e khai chutah chuan dar sawm a rit a pel tawh ang. Tichuan pawnah hun i tiang u, helai chu duh aiin kan phar sang thei lo. Khumi a bul a kawt zawl hi a zau bawk a tah hian lam ang an ti leh ta. Pu Hriang nen thir fian a vuak nan keng chhuak. Hna chuan kan han chai kual ta a ni. A upa zai te hi hei kan Mizo hla pangngai kha chu kan ti duh hran lo va. Khatiang pi leh pu upa zai lampang kha kei lah hi a ramva lam pang mai mai lo at tirh te kuan avangin hetiang lampang kha ka lo ti vak lo upa zai lam hi ka hriat tawi em em khawp a. Kawngkawiah thing siri par lo tla ka chhar ngam lo in zain ka pel mai dawn e tih vel. A hang eng eng emaw kha tawi te te kha kan sa nawn sek mai chang khat te kha. Tichuan a kan tlai var tel ta mai a kan hlim khawp mai a. Tichuanin umm he ngaw rawh u zan pawh rei ta. I kan tlai var chuanin Hei la kal tur kan ni a, he lui hi lam hnar han thleng tur kan ni ka tia. Chaw ei chu ka rawt ta a tichuan chaw te chu kan han ei ta, kan han mu dal ta a, a darkar tam pawh kan muhil hman lovin ka hria. Tichuan zingah khan dar sarih vel bawlin ka hria kan tho sang sang a, rawng te kan han bawl a tichuan kham keh hnar pan chuan kan chho ta a. Tichuanin kham keh hnar tawp lamah chuanin si zau pui mai hi a awm a, zawl dup mai a, tah chuan mau leh rua te hi tam khawp a, sanghai pawn tam a. Chumi kamah chuan ih hei silpauline tia vel tun hma kha chuan silpauline hi a awm miah lo va, ih hei thilret puan kan tih tih Che tak te te hi ni mai a, mahse Pu Arthangseia khan hei sipai lam atanga a dil nge niang aw ka tia khawng reu ro chhah deuh chutih lai chuan uan tawn hi a nei tawh a maw? Pa Pu Arthangsei chuan chumi khuhna chu kan phur lut tel a ni. Tah chuan buk kan han zar ta dup mai a, tichuanin meipui han chhe a, han ur chhe phak lo tur khan tah chuan kan chhe ta a, tichuanin kan hlim ang reng khawp mai a, tichuan tlaiah chuan engmah kan hmu lo va, kan thian dang te chuan rawng ten bawl a, mit pathum vel kha chu silai nen chuan kan kal a, midang erawh kha chu rawng tel lo bawl a, tichuan engmah hmu lo khan chu mitlai chu kan han awm ta a, ka rilru te te in enga ti nge ni aw Sakhi Beng Central kan hmuh lo chu kha thehlei lu te khan kan buk a rawn thleng si a tih te ka ngaihtuah a ni. A ni dang lamah kan la riak dawn a, aniang a upa sawi thin kha a dik duh viau mai si a, Thehlei te tak te lu chuan kan buk chu thleng ngei mai thu nia ka tia ka bei sei kha la sei viau tho a kei chu. Tichuan a tukah khanin a lui hnar lam hi kei kan chho vang e, a in peih vak loh phei chuanin heng laiah te hian a lo inbual ul a, hei ram te in kal ve ngai lo va, rawl te pawh in rawl lutuk dawn a ka tia lui hnar ka han zawh a. Kawi dinga vel ka han zawh khanin a kang vek mai a, chung lai chuan sakhi hnu hi kang tlima hian a phut dup mai a ni. Kan uar a ni loin ka hria a, a phut dup tak tak a ni. A ha lo tam khawp mai kha lo nia, tumah kha kha ni kang tlima khan lo la kal awm lo khanin sakhi khan lo thahnem khawp mai lo nia. Tichuanin i lui atanga ka per kaia pel tum kha khami kawili vel ka han thlen khan lung te thil hi a rawn lum thla er er a lo mawle. Awm ko pang atang hian kan thlir chho chu sakhi pui hi a rawn tap thla tai tai mai a ni. Ah pawh chuan ka hnaih tawh khawp a. A min hmuh hlau chu ni se ka phak na ni tawh. Sakhi pui lian deuh mai hi rawn ta thla a, ral mawng deuh mai hian ka bulah chuan i kang i rua hung ni a awm a. Tichuan a hung khat zawkah chuanin Sawlai sawn ka lo chhuk ek ang ka tia. Ka tang chuan ka lo thlir reng a ni rawn chhuk zel a. Pa sawia hlam nga tih ang vel a rawn thlen hianin kan kap a, hniak thawi lo an tih ang hianin a rawn lum tha a, chu ka thutna tak mai rawhung chhak lamah chuan a rawn deng dawt mai ni. Ta chuan tichuanin kan chhar a, a van lawmawm em ve aw, thiante nen ram vak ngai lo kan ni a, aw Pathian malsawmna a van hlu tak em ka ti mawlh mawlh a ka rilruin. Tichuan ka khai phei a, lungpui chungah kawr lungpui nuam deuh mai hi a awm a lian deuh chumi chungah chuan kan mut a. Pathian hnenah inhlanna te hi ka nei ve zel a, tling lo tak chung hian Pathian hnenah khan lawmthu kan sawi a, kan inhlan zo kan a nena kan meng chiah kha an rawn kuk ta pup mai ni kan thiante kha. Muma ram vak peih awm lo khanin an rawn lang ta tham tham mai ni. A, kar thleng khan hlauhawm duh khawp a, chutiang a silai a rik apiang a sa rawn la tur a lo kal ta mai a ni mai a. A, sa kha lo tlan daih emaw, man lovin emaw lo awm ta se inthlahrun awm duh dawn mang e, u ka tia ka rilruin maw? Mahse tichuanin sa chu ruang chu a lo zalh hlauh a, an rawn hmuh, an rawn tlan chho, an rawn haw haw. Umm, sakhi a ni maw an rawn tia tichuan kan zawn thla ta a ni. Tichuanin an han puah ta a, tah chuan hran den zu kha ka dawm a lo ngai ve ta. Thiante hi han dawm sela a duh khawp a, min han thla zing a hnial ngam tawh si lo. Tah chuan a puah tur pawh khan min kalsan duh lova meipui an han vur a, tichuanin ka bulah han thu tlat mai a, tikhan thei ang tawk khan kan lem ve ta a ni. Tichuanin an lem zo chu thiante khan a han ti ta kha, kan thlang lawk kha kham keh a nia, thil chhak phak mai te kha lui a luang a, lui dam em em mai nia saw lui saw. Tah chuan umm khawlai lui kamah khuan zu rawh rawh u, i sakhi te phei chu hnah hring hian hnah chhawl ro hian han hliau ila, hnah hring hian han hlap pawp pawp ila hmul hi a fai pek pek mai alawm, ziah pawh ngai reng reng lo hmul nem lutuk an ni a, a hmul te a to thuk ve lo a ka ti a ni. Aw len tia e tikhan lo awl rawn tia an zawn tha ta a, chuan an han rawh zo chu a inhrilh sa sa mai lo mawle. Kan hotupa ber Pu Hreia chuan Pu Vanlalthanga kan hotupa kha a va hrilh ru a, e hotupa hi kap tu nia Han awl chu that teh lul nen ti a niang nang i chang thiam i chan thiam em? An tia Pu Hreia chuan ramsa hian in lam tla chan a ang lo a nia aw, sa in pek tur te hi awm an ti an ti sa sa mai an buai ta khawp mai ni ka zu belh ru thin a tah chuan kan eirawng pa ber khan rawn tir ta a, e ka pu Manun lo chhuk teh hei kan hotu ten i chan dan min rawn hrilh teh tichuan meilum lo ai la tihian i chho leh dawn nia min ti a, a che ka ti chhuk a ni. Kha kha ka hre ta tho va, a chhan chu khatia kan va kal khan hlawkna nei se ka duh a, nakinah kan Mizo dan kha hria se ka duh a. E an channa ka tel duh vak miah lo na chu maw? Tikhan sak awma thian sabeng khawia tan tur nge, a ngum farnu sa khawia mi tur nge, a ir hei hi khawi sa tur nge maw? A chungah pusa hei hi tute nge pek tur tih anga lak maw? Hria se ka duh a ni. Chutiang rawn tih tak ah chuan e a ni maw ka tia kan hai der vel a, e a nachang ka lo hre lo a ni. Khawnge keiman kan chan ange hei chu kan thel dar ange aw min lo en thap ro ka tia tichuan sakal zawng zawng kha kan dah a, a nghawng te ir te ngum a eng emaw kha kan ti ta a ni, a chuak hei hi te pek tur tih vel. Tichuanin umm thlia kan chan dar zo kha hei hi a lemin tunah hian. Kan saka hi kan chan a ni a, dan dun kan hriat nana. Tunah hian ram vak kan ni lo a, ram chhuak ram vak ni ila chu i a nghawng te hi ka thian ka pek a ngai a. Chuan a ngum te a hetiang hi ka farnu te tin pusa chhuak pawh ka pek a ngai ang a. Kal dawna kan sawi ang khan ram chhuak kan ni lo va, excursion kan ni a, chuvang chuanin hei hi tlang sa ah kan chan fin vek ang. A lu pawh hi kei a va chan bik tur a awm chuang lo. Kap an awm chuang lo. Kan che kan hui khawm leh vek a ni. Tichuanin chutiang dan tur em mi an ti e, ni e ka tia. Tikhan kan chan ta vek a. Hemi tum hi chu ni e, thanthu hi a sei ang reng khawp a, a hlimna lampang han sawi te kan han ti deuh takah chuan tichuan a thui tawh viau i ti em? E, a ngaihnawm ka ti lutuk, han sawi zo teh ang. An han sawi zel mai ang aw. Tichuanin umm an chan kha i khawpa chhun lai si kha a pumpui vel an han puahna khan ai kam hi lian pui pui mai kawmkawr var ret rut pui lian pui pui hi vak thu thu mai kha mi tuina a pumpui an han lem thlak na hian kan awmna buk thleng thleng te hian an rawn kal a ni. Chu chu ka ui lutuk a ka man khawm ta a, chuanin dek chi lian deuh mai hian a lian lian kha ka rum ul mai bawk a chu chu. Tichuan sa chu kan han rep ta a, chumi zan chu kan hlim khawp mai a, Pathian malsawmna sakhi atangin kan han tawng a, tun thleng pawh hianin ka thinlungah hian a la cham a thiante pawh hian an lo hmu ve leh ngei ang a, an thinlung hi a thar ve hian ka ring a. Tin kan han rep ta a, zan a lo ni a, meipui an han tur thing an han chhek teuh mai a, tichuan sakhi chek nen kan inchhawp ta a, chuan zanah a han mu ta a ni. Kei hi zanah hian a zan khatna hi chu ka mutna ka sawn hi chuan mu hlei thei miah lo ka nia. Tihian meipui chhawp ta reng reng tlaivar ti tih hi ka ni mai a. Chumi zan kan han sakah zan pawh chu ka chhing hlei thei miah lo mai a. Tichuanin dar hnih vel bawr bawk a nih ka ring a. Tah chuan sachek tui kha kan ei bang kha a tuipui kan sa chhum, a tuipui a kawchhung tui te nen khan kan pawlh a ni dek chi lian deuh ah khan kan chhuang so a meipui a. Tichuan kan sa ei bang kha kan chhuang so bawk a ni. Tichuan kan thian te kan hnar sak sak mai a kei a hmawr ber deuh ah hian ka mu thin a. Ka thaw ka thaw avang hian thian te tih harh te ka hlau thin a, hmawr fal deuh hlek a mut duh thi chi hi ka ni ve a. Tichuan a chek tui kha novin an ke an han thaw a, an pal buak loh tur chinah chiah khan kan hung tlar phei a ni. Tichuan kan sa ei bang chhuan chho a kha khatih lai chuan tiang kan tia maw? Puhriang chawhmeh chhinna tur kha lian tak tak hi kan ken nual a ni. Tet ang tho a nia khang lai ami Khuhriang pawh kha. Tichuanin tah chuan sa kha kan suak a ni. Chuan a hmawr ber a piah hmawr ber atang khan kan tung thei a ni. Mite kan han nuai a ka tung thei zel a mai kha eng theih tawk kan tuah a. Kan nuai a enge ni ta enge ni ta an han ti a. E Zanin hun angah te chuanin zan lai ruai kil a ngai alawm. An ti i, i zan lai ruai kan kil ang maw? An ti a ni e. A va mak khawm ve, chutiang chu ram an lo ti thin em ni? An ti a min zawt zel a ni. E ti e upa hnung kan zui lai chuan kei kha chu tih hlim a game a kha hlim se thian te kha ka duh ber a ni a. Tah chuanin tihianin kei pawh rawngbâwl a kal thin hi ka ni a, chutiang chuan kan hruaitute hian min han tih tir a, a nuam khawp asin an ti. Van lo mak e aw, ram chet dan chu a va han lo nuam em. Heng zan lai ruai hian awm chu. Insiam pawh a har thei khawp a. Thei ang tawk khan ka insiam thin an bulah chuan. Tichuan kan vannei tak hian a a tukah sathar kan kap leh sathar chal chu pawh chu ka ri ve leh khan rei lo hian vaiin min rawn zawng hawi lamah nge an rawn ti a. Ka lo kap tlu nghal leh hlauh. Sathar chal lian deuh mai hi an zawn thla leh ta tiang bawk chuan kan han puah leh ta a, sakal kha pakhat mah siam kha ka awi si lo. Tichuan a tawp berah chuan a dan thumna a tlai thumna niin ka hria. Kan thianpa Pu Hama hi nen Pu Ar Thangse nen chuan kal ro ka hruai ang chu kan tia lo va. Khang lai khan sa te khan lo tam mang e aw, lo zei deuh ila a lo kah tam theih awm mang e ka tia tun hnu hian chuan lui kamah chumi kang tlim dup maiah chuan ngaw hnuai hian a thelh ruih mai a. Tichuan kan thianpa Pu LP-a chu i hlai tar kung sang deuh maiah hian tia han pan phak bang loah hian a kak bawr luk mai a, ka hi lo a. Umm, nang lui kam zawlah hian awm rawh hei, i chhak lam tlimah hian sakhi a hnu a phut dup mai hei kan tia. Hnungah chuan thing fawh kha la lawn thei hek lo. Tichuanin a han tar thel a kan han dawm kang ta a ni. Tichuanin a han thu vang a, tah chuan a ni leh hei tlai sa kan chang ve dawn chu a nia, min rawn sawm thla leh ngei turah kan ngai a, an ti kha Pu Ar Thangse kan thianpa Pu Sei chuan, E pasal tha ram chhuak kan nia mahni zawn zawnah kan haw vek ang chu, an ti a. E ka duh lo tawp mai. Min rawn sawm thlak dawn lo te chuan ka lo chhuk leh dawn a tia. Ni lo ve ka fiam thu a nih chu ngan che khan thlem leh rih a ti khan a kan nui nghek nghek mai bawk a che dih lai chuan chhak lam chu Hello. Aw. Um, a hria maw? Aw. Tichuan chhak lampang chu kan hawi chho kha. Sak hi pui lian deuh mai hi chhak deuh lo ding reng mai ni. Aw. Min lo thlir reng mai chu kan nui bawrh bawrh a nia. Aw. A te pawh han la ngam zia chu kan sawi ri mai mai duh a. Tah chuanin thiante pawh hrilh hman lo khan ka inher a, ka hnung lam kha kan hawi chho a, khatia lo din tak khan kan kap thuai kha i silai khuah khan a tlanna lam kha kan hre lo a ni. Chuan kan han zawng vel a, tlanna lam kha kan hre mai lo. A, a kan lo fuh a nih pawn hei Pathian zarah Kan la van nei tho ang, sa khi a tam em ai kan ti ta mai mai a. Tichuan chu chu a kar leh a, mi ram vakin a ruang chu a piah lawk ram changah an va chhar tho ta maw? Chu chu kan sawi hmasa leh lawk a. Tichuan kan chho ta kha, kan thianpa Pu Seia chu nang tah hian lawn rawh ka tia an lawn a, chuan kan chho zel a. Tichuanin kei kha channa tur tha vak kha ka selo khua kha a tlai deuh tawh sia, chutah chuanin kan han tei deuh mai mai a, ka han pel deuh mai mai tih lai chuan kan thianpa Pu LP-a chu a ri ta a ri ta dar mai ni. Tichuanin ni kha la tla lo si a. Ka chhuk thla a, ah kan fai fukin kan ko va, min chhang si lo. Tichuanin chang kan tum leh min la chhang ta lo va. Tichuanin a hminga kan koh deuh hlek pawh khan min chhang mai lo a, sakhi kap kha a lo la buai deuh a, a lo hre lo a. Tichuan kan chhuk thla chu a lo vuan ran mai sakhi pui kha. Ah tah chuanin Ka tuk thleng chu a lo chhuk tawh a, leiah hian a bengah a lo vuan ran mai a. E hei, Pu Manun, i a nu nge pa hei hi? A lo tia lo mawle. E, sakhi pui a nih hi hei, pa chuan ki a nei a, ti tha deuh mai, hei ki nei lo pui a nih hi. Tia tichuan kan zawn thla leh ta a, chungte chu kan han chan leh ta a. Tichuan a sa te chu kan han Rawt thak a zanah chuan chu zan lai ruai kan tih ang deuh chuan Thingpui nen chuan kan kai tho kual e ti reng reng chuan hun kha kan hmang a. Kan hlim khawp mai a, chu erawh chu kan sawi duh a chu, kan bel zawk duh a chu hei rei ta deuh na a. I kan thianpa Pu Elpia chu a ram chhuah vawi khatna a nia, ka sakah vawi khatna a ni bawk a. Tah chuan keima'n ka chan dawn ka ti ta tlat a ni. Tichuan kan ta a. A nghawng te, a ngum te, ir te, a chuak te sakal zawng zawng kha kan dah ta a ni. Tichuan, a tuman min hnial thei lo turah ka ngai a, kan rel teh ang, tun tum kan sahi tan hi. Hei savawi khat kahna a ni a, hei hi chu tlangsa ah kan tel a chiang lo vang. Ram chhuak lo mah ni ila kan thianpa Pu Khama hian a sa vawikhat kahna a ni a, a sa thian sahnawng atang hian a thian eh a harsat ber ni leh a mangan ni pawha eh tanpuitu tu a chutiang anga thian zawnna tur a nei a ngai a, hei hi in kan thlenah thian a duh ber thian sabem hi a pek a ngai a, tin farnu sa te pawh hi a pek a ngai a, tin pu sa te zawng zawng pawh hi a pek vek a ngai ka ti ta tlat a ni. Aw. Tichuanin a khai ngaw rawh Umanun, nangin i la si lo a, keina ka lak hi ka duh bik lo ni lo. Kei chuan Pathian malsawmna ka lo dawng neuh neuh tawh a, chuvang chuan i engah mah ngai su, nang erawh chu i vawikhatna tur a nia, thian zawn i ngai. Chuan i farnu te pawh hetiang ang farnu sa tur zawng zawng hi pek a ngai bawk. Tin, i nupuia pa emaw Tunge i pu zawn i ngai bawk pu sa ka ti chho ta. Chu erawh chu i sak kal chu kan chan sak ta lo a ni chuti te kha kan sawi duh a. Chu chu nakin zel atan pawh khatiang ang lo tha ve mang e aw kan tihna chhan chu mai mai a na. I in kan han thleng kha ti khan Thian sabeng te sakal zawng zawng kha a tur ang dap khan an pe ta kha an lo lawm hle a niang. Hei pa sa tih te maw? Tichuanin a kar leh ah khan khata ram chhuak zawng zawng kha vawk min talh tup mai ning ka hre ta kha vawk. A sa kha an lei nge aw te an ui an talh bawk a maw? Tichuanin min ko khawm ta lawmthu an sawi a ti khan maw? A lawmthu kha min hrilh mawlh mawlh hlawm a thiante kha. A lo tha hle in ka hria kha ka savawi khat kahna ah chuan. Tih te kha nge kan sawi chho leh mai mai a nih chu. Aw, a va rei leh ta khawp mai. E rei lo ve, a ngaihnawm ka ti lutuk a, tin nangmah tan pawn a lunglen thlak viau dawn te pawn ka hria a, a hun te rei tawh awm si a, engpawh ni sela. Umm, khati chinah khanin zanin chu kan han duh ta.